Samna da film ke tu jong te in zavain chi bai ule kaming chila ming hlua ni a jema bok ko shana loi kan ni a mas pathfinder master guide ti lai mek kan ni tu ke na hian thu toite zir ho tan a ron sop chot tur kan ne ya chu thu chu korinthon khat bung kwa chang som ni pali atang hian ani a kan share chuk lo ka nge in tlan siak ho te chu an za in an tlana ni ma sela pakhat chawin lo manan mu thin ti in shelo vem ni in mu theina chu in mu theinan chu tiang tak chon tlan ro u tin in ti siak na chuan a bei tal a piang chu engkima ain sum thina ni an ni jeng lal khum che thei mu turin an beya kini ro chu lal khum che thei lo mu turin chu ti chuan tiam chin lampanin kan tlan ngat ani borok mai nik lovin ma ni ke nek zok thin ha ti thleng ni sela pan kan za ta mi som sak ro se ole a khovel lamin ti se ne kan trefo nga ke ne pon kan shebel ne viaw ni a ti khan entirna kan penga pakhata chuan in tla siak na mang hen entirna siam taila in tla siak na chu kan shil ladder chu sign bolt ani a record tam taka siama medal tam taka lo dong toi tla siak na mangin khami metar toi te 100 te ni lapon khami a tlan thei chin toi te tlan tur khan akuma kuman bei thina ni akuma kumani traina engkimani suma until di chak zong te po ti theilovin an ei chak cho tui te le ei tur tui te ei theilovin an in sum an taksa chakna turin ti khan exert an la a ai ni sum tha ani tiang khop chon khovel thil loman dong tur pon ain bo se ani chuta ka in bo se tral na poa kan tum kan thlen zo lo chuan kan ril ru na thina ni khovel in tlan sek na chuan pakhat na te pahni na te pathum na te chawin lomanan mu thina ni heta zirtur kan nei nia ka hriat chu khovel in tlan siak na chuan pakhat na pani na pathum na chawin lomanan mu thina ma se he kan in tlan siak na van rama hi chuan pakhat na pani na pathum na in chawin lomanan dong don lawa atan chak ber atanga tlan mong ber tle nu berin loman kan mu fek don ani in ang khat thawin kan pathian khian min en kol don ani heta alo chak deuh te mo tharaw lama lo chak deuh te tlan chak deuh te kan oma tin heta anung bera damlo khong i thlak em bok khup chunga lut kan ni point la lukhum khi kan chang vek don ani vanram khi atlan chak big chok te tan ni lowin mi atlan thleng hrim te tan lo man om don ni ti kha zir chu kila ka duwa tin sakhat zako samko pani barcelona olympica khan in tlan siak na thil thleng ka khovel tun thleng khovel inan soilani direct redmon anti kha british langwala ni in tlan siak na elve turin bo saya a champion pon ring ani ti chuan in tlan siak turin in bo sen lai tak chuan referee khan huisela ham reta an tlan suak tanta atera chuan atlan ve thei khop mai a chak ringin mi pui tam takhan an awani ma se khatia atlan na lama khan ake khan na nei ta ain hliam ta an tlan lak lo lai chuan atluwa a thing noka akena lai chu dam ngoi ani a thente chuan an tlan sana finishing line an thlen sana an tlan zo san ani ma se ani kha chu khami an tlan siak na han ala thu renga na ti takin ma se na ti chung khan ron thau chuaka ake bai chung khan a pe ake bai chung khan atlan ta atlan ngat mai ni wala chu ta chuan zirtur om ne ka hriat ve thung chu ke ni po kan lo chak lo po ni mai thei kan chak lo nai ang lo wang a then chu thil chi sang khovel sol wang kan chak lo wang khan ho u van ram hi kan tlan siak na mun tur van ram ki ho u chan thei lo anga ingai lo ang u kan chak lo ang khan tho le ila tlan le ila loman omani ti kha ishe thar le ang u ti chuan atlan zel la chuan mi puizing atang chuan khoi tu mai pakhat hi oma chuan mi pui kar tang le khami security guard kar tang chuan aron chuak ta za po zo lovin chupa der mon chu azukwa ta tlan pui ta ni chupa chu tu dang ni lewin apa ani ole heta hian zirlai zir tur pakhat omleng ka hria chu kan then omate le kan thian te kan chung te ni emo he in tlan siang na hian tlan pui ngai tak anoma ni hliam na tuar tlan pui ngai anoma chung chu tlan pui turin nang le ke hi itangang u nang le ke hi o kan thei patop kan mang ena zong nen in tlan siak hi itlan puyang u ti kha
tungena kan zir chho tura ka du chu ni a he khovela hian he khovela chuan pakhana panina pathumna chuin lomanan hmuwa ma se van rama chuan kan zu vain lomanin ang khat vek kan dong don ani mangai na hmun khat nen intinat om to lawan na te om to don lo ni chumi tlan thleng tur chuan lawin bot sei ve ang che ti kha tuina kan thu cha ngai thlak ti chu ni e